hian chibai i buk ang u. Chawimawina leh fakna zawng zawngin a phak lo. I hming ropui chu fakin awm rawh se. Lalpa nangmah chauh hi Lalpa i ni a, van te van leh a chhunga awm zawng zawng te nen, leilung leh a chhunga awm zawng zawng te nen, tuifinrial te a chhunga awm zawng zawng te nen a siam a. A zain i vawng tha thin a, tin, van a awm hote chuan chibai an buk thin che a. Lalpa hnenah hming ropuina pe ula, thianghlim mawi leh inbelin Lalpa chu chibai buk rawh u. Aw, mi thianghlim te u, Lalpa fakin zai ula, a hming thianghlim chu fak rawh u. Pathian in thu malsawm rawh se. Amen. Pathian mah turin ka hrilh ang u. Aw Lalpa, tun ere kan Pathian min hmangaihtu, Kohhran hote nangmah fak leh chawi mawiin i hma kan lo inkhawm leh ta a. Tun hun thleng hian kan zingah nangin hna i thawk a, nangmah fak duh thinlung min pe a, fak thei turin awrawl te, tha te, chakna te min pe a, kan lawm em em a, lawm thu kan hrilh a che. Nangmah fak leh kan chawimawina atan hmakhutpui kan buatsaih a, a bul kan ṭan aṭangin min awmpui a, thlarauin min chenchilh tlat a ni tih kan hria a, Tun hun thleng hian kan zingah hemi awm a ni tih kan hmuhin kan lawm em em a, i hming ropui kan fak a, kan chawi mawi a che. Lalpa kan Pathian, keini chu mihring chak lo te kan ni a, vawiina kan thil tih te hi kan hre reng thin lo va, nun kawng dik lo te kan lo zawh palh leh mai thin. Chung kawng zawng zawngah chuan Lalpa nangin min chenchilh tlat la, kan thinlung i lamah min hip ngaihsak la, nangmah fak tura i koh, nangmah fak tura i tih te hian i aw thla hre chiang a, nangmah fak nun he inkhawm a zawh hunah pawh kan hun lo kal leh zel turah pawh nangmah chauh hi fak tlak i nei a, fak tur awm chhun i nih hria a, keini misual te fak pawh hi i lawm ve avang hian Lawm taka nangmah fak zel thei turin min tanpui ang che. Lalpa kan Pathian, Speaker tha tak tak te min pe a, anmahni kal tlangin fakna awmzia te, nangmah fak leh chawimawi tur kan nihzia te thil tam tak kan hre tawh a ni. Khang te kha min tih ngheh sak la. Aw Lalpa kan Pathian, zainah ngei pawh hian kan Speaker Upa Lalrinmuana a thusawi tur te nangin Malsawm la, dinpui la, chak la pe la, kohhran ho tana kan hriat tul i ti apiang te min hriat tir leh na hmanrua tan amah i hmang leh ang che. Kan zavai thinlung i lamah min hip ngaihsak la, fakla kan sak te, thusawi kan ngaihthlak tur te, kan thil tih zawng zawng hi i ropuina tur lo ni zel rawh se. An Lalpa Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Kohhran thupuan kan ngaithla ang a, ka hun hriattuin hun a rawn hman zawh Advertising Secretary a rawn hming ve nghal dawn nia. Kohhran hun ruat i ngaithla ang u. October ni riat Nilai ni inkhawm tantu Kilosangpui bial nihna a ning a. Tupui, Mizoram Kohhran leh pawl hrang hrang tih kan zir ang a, tupui hawngtu Pu F. Pi F. Lalramliani a ni ang. October ni 11 inrinni zan hi tawngtai rual leh rilru suihna hun atan kan hmang anga inkhawm tantu Pi Vanlalpari bial khatna a ni ang. October ni 12 Pathianni Sunday School tantu Pi Lalmuanpuii Bial sawmna, zirlai 36 na thil siam dang te humhalh tih leh zirlai 37 na hnathawh kawnga taimak tih kan zir dawn a, hei hi kan Superintendent ten pulpit atangin min zirtir ang. Chawhnu inkhawm tantu Pi Lalthlamuani bial ngana thuhriltu Pu Lalrinmawia chawmdawlna pual thawhlawm lakkhawm a ni ang. Zana thuhriltu Upa Vanlalruana Thiangte a ni ang. October hnim atangin 12 chhunga Tukhawhnu Pathian biak inkhawm zai hruaitu turte, Puaizawlin Mawia tlangval Lalrinruata nula Lalthankimi, tlangval VL Rinawma tlangval C Lalrinpuanga, tlangval Lalhmachhuana, tlangval Vanlalruata. Kohhran hmeichhia. Thawhlei nizan inkhawm hruaitu PH Lalthankuangi, Ṭantu Peter Rosiami bial nihna, ṭawngṭai rual leh rilru suihna hun atan hman a ni ang a. October ni 12 Pathiannia pangpar khawitu turte Mizo Sangpui leh Peter Panlegi bial puanna te an ni ang. Kristian Thalai Pawl Thawhṭan nizan inkhawm hruaitu nula Mimi Vanlalmuanpuii, Ṭantu tlangval Lalramchhuana, Thusawitu tlangval Lalremtluanga, Secretary, Member hlaite pawn a ṭawngṭai rualna hun hman a ni ang. Kohhran Pavalai pawl Doctor Nizan inkhawm hruaitu Pu Si Lalsangzuala, Ṭantu Pu Zomuanpuia, Tawlawm khawntu Pu Laltanzara Chhangte, Thusawitu Pu Reuben Malsawmtluanga. Masi Sangate Zirtawp Nizan inkhawm hruaitu Pu Lalzamlova Kau, Ṭantu tlangval Malsawmliana, Thusawitu Pi Rualdi Zoram Eni ni ang. Zing ṭawngṭai inkhawm hruaitu turte Tawṭa Ni Kawl Pawi Ṭi Ro Ruat a thawl e, Ni Ro Hming Theng I Varte, Ni Lai Ni Ro Pek Ka Ring I Nga Ni Ro Biak Eng I Varte, Zirtawp Ni Pu Ral Biak Nghet A Inrin Ni HK Malsawmi, Pathian Ni Pi Zahiri. Kan kutpui zan to ber kan lo thleng ta reng mai a, zanin kan inkhawm dan tur hetiang hi ni. Huaitu hi Upa Errol Liantluanga kan Kohhran Chairman a ni a, thupui Lalpa chu fak rawh u tih thupui hmangin Upa Lalrinmuana hnen atangin Thuchah kan ngaithla dawn a ni. Zai, zaipawl zai tur te, zaipawl pui, zaipawl pui hi kan sawi fiah leh lawk ang a, kan zavai a telna tur a ni. Inkhawm zawng zawng te he zaipawl puiah hian kan tel a ni. Zaipawl pui insawm fan sak tura hi Kristian hnabu number 183 na Lalpa bera hawkna chu tih kha a ni a, Pu Ti Lalbiakchhunga'n pulpit atangin min hruai dawn a ni. Lehkhawm zai, La number 250 ni ropui a lo thleng dawn ta tih kan sa bawk ang a. Tin, hi bakah hian Kohhran zai pawl leh Pavalai zai pawl te, Kohhran Pavalai zai pawl te awm bawk dawn a ni. Zan in ang hi lawmthu sawi zan a ni ber a. Organizing Committee atang phei chu lawmthu sawi, lawmthu mai lo te sawi tur hi kan nei lo a ni. Hetiang hun Kohhran Committee in a ngaihtuah a, Kohhran Committee te Pathian in a awmpui tih a chiang reng mai a, Pathian leh Kohhran Committee te chungah lawmthu kan sawi a, tin Speaker tur kan han ruat ve tho mai a, kan han inhriat tir a, kan Speaker ten an hun hetiang hian a rawn hmang thei a, kan lawm em em a, Speaker te chungah lawmthu kan sawi a, tin. Khawpui kan han nei dawn hian program kan han siam a, ruahman na te kan han siam a, zai pawl chi hrang hrang te kan han ruat ve tawp mai a ni. Kohhran committee zai pawl thleng kan han ruat a, anni in tiang khan kan program siam te kohhran committee in an thlir a, a pawm tawp mai a, kan lawm em em a, zai pawl zai zawng zawng te, dup zai te in zavai a chungah lawmthu kan sawi a, tha leh zu in siam nasa tih kan hria a, kan lawm em em a ni. Tin, hemi bakah hian zai hruaitu kan han ruat ve leh ringawt mai a, zai hruaitu tura kan ruat zawng zawng te, musician te chungah lawmthu kan sawi a, tin, zai pawl pui, Zai pawlpui conduct tur hian mi pali kan ruat a, an hlawh an hun a rawn hmang thei vek mai a, an chungah lawmthu kan sawi a. Pathian ropuina tura kan aw mipuiin a kan han hmang a, ring tak maia Pathian fakna ha kan han sa ringawt mai hi a lawmawm. Pathian hnenah hian lawmthu i sawi ang u, kan aw te hmang thei a kan awm a hi kan lawm. Kan zavai a lawmna tur a ni. Tin, fellowship dang te, Pavalai pawl te, Kohhran Hmeichhia te leh KGP te an tih tur kan han ruahman ve ringawt mai a, an inhmu tak leh thil takin ti hian min han tihsak vek a, an chungah kan lawm em em a ni. Tin, Kohhran Refreshment Committee ten ei tur leh in tur min pe a, min hlui a. Zan inkhawm banah pawh hian thingpui leh leh tui tak min la hlui dawn a ni. An chungah kan lawm em em a ni. Tin, hetiang hunah hian mimal hian mimal chungah hian lawmthu hi kan sawi ngai meuh lo nain zanin hian sawi loh theih loh pakhat a awm a. Tlangval Faktea, tlangval vang hian Fakzuala Kawlni. Ani chuan kan lawm em em mai a, anmahni ta enge ni in ear monitor diam a ni. Benga beng hnawh chi monitor ila kan hrethiam deuh mai awm e. Khang kha man to tak mai kha kan musician te hman tur hi a rawn min hman tir tawp mai a man lovin a chungah kan lawm em em a, lawmthu kan han sawi a ni. Inkhawm vanah hian Organizing Committee te, zaihawitu te, musician te, zaipawlpui conductor te leh kan speaker te kha thlalak tur a ni e. Tin, ka inchhiar reng a, kutpui kan nei avang khan han inchhiar ve hlim em mai te hi a hlimawm em em mai a, kan usher te kha inring tawh em aw? Aw, kan inchhiar hmain upa ho te din dan tur kan sawi lawk a ni. Bial vawng upa te kha nangmahni biala inding anga inbial vawnah theuh a ni. Bial vawng lo te kha chu kan chenna bialah kan ding mai dawn nia. Upa bial khatna inding teh ang. Bial khatna zawng khan ding lo le. Bial nihna ding ve leh ang. Ding theuh mai a. Ti hi bial nihna ka nia min chhiar mai lo. Ti tah chung lamah te pawh hian an ding. Bial thumna. Bial lina Bial lana Ding hmasa pawh ai kha kan tam zing ka hre mai a. Bial rukna Bial sarihna. Bialriatna Bialkuana Bial sawmna La ding lo kan awm. La ding miah lo. Kan speaker hi la ding miah lo va. An ding ve hrim hrim teh se a kan speaker hi. Tunge la ding lo dan? Kan awm tawh lo a nia nge? Nakinah kan usher te khan an belh khawm anga remchangah kan inkhawm dan kan puang dawn nia. Ka han belh ve leh lawk ang e. Hei kar leh maiah hian Aizawl East Presbytery inkhawmpui a awm dawn a. Eng eng emaw kan kohhran hian program kan nei chho a, heng kha tutpui te kan lut nasa lutuk deuh te pawh nen e a program leh inkhawmpui kan nei dawn tih pawh hi pawhna chang kan lo hre meuh lo a. Pawh ni sela Aizawl East Presbytery inkhawmpui vawi 27 na chu helai kan bial chhungin kan thleng dawn a, Vengri kohhran biakinah kan nei dawn a, a hun hi Nikua, October Nikua atanga ni 12 a ni ang a, Thlarau lam thupui Lalpa ṭih tufin te bung 16 chang ruk a ni ang a, inkhawmpui puipa tur te Moderator Pastor R Lalrosiama ITI Veng, Secretary Senior Upa K Lalṭhakima ITI Veng, Secretary Junior Upa H Lalthankhuma Republic Vengthlang, Treasurer Upa C Zohmangaia Centenary, Statistician Upa Lungngai Lova Colony. Upper Republic. October ni kua chawhma dar pawh atanga dar sawm leh chanve upa thlan thar te exam neih exam na a awm ang a, dar kua leh chanve atanga dar 10 ah Finance Committee an thuang a, dar 11 atanga dar khat leh chanve ah Pastoral Committee, Pastoral, Sub Pastoral Committee an thuang a, dar khat leh chanve atanga dar 4 ah Nomination Committee an thuang. Zan hi inlawmna leh Pastor Bial report a awm ang a, zirtawp ni nileng hi rorel inkhawm a ni ang a, zanah Pathian biak vantlang Pathian biak inkhawm a awm ang. Rinrin ni pawh hi rorel a ni dawn a, nilengin rorel a ni ang a, Zanah vantlang Pathian biak inkhawm a awm ang. Pathian ni chawhma dar 10 ah upa nem hniak inkhawm a awm ang a. Zaipawl Republic Veng Kohhran Zaipawl leh ITI Veng Pastor Bial Zaipawl in zai ang. Chawhnu dar 1 ah Lalpa Zanriah Sacrament a awm ang a. Zaipawl Salem Bualpui Kohhran leh Bethlehem Veng lai Pastor Bial a awm ang a. Zanah vantlang Pathian biak inkhawm a awm ang a, tichuan kan kohhran atanga palai te hi kan thian chawp leh upa te hi chu palai ni sa an ni a, palai thlan te, Pu Lupa Ricky Lalrinruata, Pu Ar Lalrinliana, Pu Aizua Rinmawia, Pu Than Lupuia, Pu Hrangkunga Fanai, Pu Si Lalhmachhuana, Pu Siza Zoliana, Pi Vanlaltluangi, Pi Lalengzami, hei bakah hian KTP bial aiawh an bawk dawn a ni. Awle, kan hun hman zel dan tur hetiang hi a ni ang a, kan thawhlawm te lanna kan hmang ang a, kan thawhlawm te lan turin upa Lalthangluana kan sawm ang a. Chumi zawh chuan Kohhran Zaipawl Pathian fak hla sa turin kan sawm ang a, Zaipawl pui, Solfa hla, Lalpa Beram ho te tih kha kan sa ang a, chumi hnuah chuan Speaker kan sawm ang a, Speaker in hun a hman zawh Kohhran Pavalaipawl, Zaipawl leh Zaipawl pui kan la sawm leh dawn a ni. Awle, hei kan hun hun ber a ni a. A kham a mut hle mai dawn a, chuvang chuan an inkhawm lo rei hrep pawn zan hi chu kan lo thei hram hram tih kan ngai a. Ule kan thawhlawm khawmtute lo lut sela, min han sak turin upa Lalthangluana min sawm nghal ang u. Kan thil pek te danin kan tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak kan hmangaihtu Peihla kutpui kan hmang a, tluang takin ui chhunah te kan hmang a, nangin a min hruaina leh min awmpuina zawng zawng avangin lawmthu kan sawi a. I zaninah kan program te chhunzawmin nangmah faka, nangmah chawi mawia kan hun hmang turin kan lo kal khawm leh a. Nangin kan hun kan hman turah min hmangpuiin i ropuina a takin min hmu tir zel ang che. He hun hmanga kan lo kal hian nangmah malsawmna kan dawn atangin kan remchana tawk hnenah kan rawn pathir leh a. Heng kan thil pek te hi i rawngbawlna a hman a nih theihna turin i tih thianghlim tur leh hemi thianghlimna i tih thianghlim tur leh nangma tana kan hman theihna turin nangin mal min sawm sak la, thawhtu zawng zawng te nangin mal min sawm ang che. Chu chu kan Lalpa Isua Krista hmingin ka ti le. Tuna Kohhran Zaipawl Pathian hla sa turin min sawm u. hmain Zaipawlpui kan zai tha ve ang a. Number 183na Conductor Pu Ti Lalbiak chhunga kan sawm ila a ni hi kan Centennial Choir laia kan Conductor thin kha a ni a. Number 183na Lalpa Beram hote chu him takin Beram huangah himin an awm a le Pu Ti Lalbiak chhunga kan sawm bawk. Upa Lalrinmuana, Lalrinmuana lut sak ang u. Pathian thu i lo ngaithla u. Kan kut thupui hlahna a tawp zan a nia, kan chhiar ziahna a chhiar ngei ngei turin ka hria a. Psalm 49 chang khatna, Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chuan mawiin hla thar sa ula, mi thianghlim te inkhawmna chuan a fakna hla sa rawh u. Roreltute bunga chang hnih hian chhiar ka duh a, chhiar bawk bawk ang e. Roreltute bunga chang hnih Debori hla, Debori leh Baraka hla tih kha a ni a. Hotute chuan Israel zingah zai zai an zap a, zai an zap a, mipuite chu chang takin an lo inpek tlak hi. Lalpa chu fak rawh u. Thupuan bung 14 ah hian kan chhiar chhunzawm leh bawk ang e. Thupuan bung 14 chang hnih leh chang thum. Tin, van atanga englo ri, tui tam tak ri ang leh khawpui ri nasa tak ang ka hria a. Tin, ka ri hriat chu tingtang kaihtuten an tingtang kaih ri ang a ni a. Lalthut phah hmaah leh thil nung pali leh upa te hmaah chuan hla thar ni awm tak hian sa a. Tin, leta a tlan tawh mi nuaikhat leh singli leh sangli chauh lo kha chuan Tuman chu hla chu an zir thei lo. Pathian i thu kan chah tan malsawm se. Amen. Kan chairman te in tawngtaina min hlam vek tawh avangin hun a rei loh nan kan sawi nghal zar zar anga amaherawh chu thu kan sawi hmain a tawp zan a nih avangin lawm thu kan sawi duh ve hrim hrim a. He kutpui buatsaihtu a committee te leh Kohhran committee chungah lawmthu thinlung tak zetin ka sawi a ni. Tinei kan Kohhran hi kan programme ah khan a lo lang a, Sangkhat Zali dan zawh kim kan lo ni ta chiah a, Sangkhat Zali kan tling ve tawh nge maw tih hi kan thlir reng a, kan tling dawn hian kan ngai thin a, kan tling leh lo thin a, tunah kan lo tling ve ta a. Chhungkua zali kan lo ni bawk a, lo mawm hle mai a, kan din tirh vel lai ngaihtuah te chuan kan lo chhang hle, Pathian malsawmna kan dawng hle tih a hriat a ni. Awle, a lang phak ka sawi chuan tang lang ka dawn a, tun atangin ka thusawi a intan ngai ang aw. Hei vawiin chu hnuah khan Pathian chu lengkhawm zai leh sawn fathluk a, sawn fathluk hmanga fak tur kan nih tur kan sawi a. Zanunah chuan Lalpa chu fak rawh u, hla bua hla hmangin tih hi sawi ka tum a ni. In chan loh khanah ka sawi dawn ka tih kha vawiin chu hnuah pawh a chan chu hmun dangah pawh ka sawi dan ngai vak lovin ka sawi dawn a. Thuthlung hluiah Juda te atang tawhin hla leh rimawi hmangin Pathian biak, Pathian fak hi an lo chin dan a ni a. Juda te chauh lo pawh Bible chhe vel ram mi te pawh khan rimawi hmanga Pathian an Pathian biak kha an lo ching em em a ni. Chutiang chuan thuthlung hluiah hla chi hrang hrang kan hmu a, chung chu pakhat chu kha nichina kan chhiar a, Israel fate pawhin zai an ngaina hle a, chutah chuan hei Babul ram sang tang khan Zion hla pakhat min sak sak rawh u. A hmasa min ngen a tih te kha kan hmuh kha. Israel fate Juda te kha zai thin an nia vang te pawh a nia a, an hmuhsit vanga tih el nge an ni awm tih erawh chu Bible zir thiam ka ni lo va, a hre thuk vak lo. Mahse Juda te khan Pathian fakin an zai a, musical instrument nen pawh nasa takin an ti thin tih erawh chu lo chhinchhiah mai a. Tichuan kha Juda chu pheng lawng leh tingtang tumtu zo zo thlahtu nih thu Genesis ah khan hma takah bungli ah khan a lo lang nen a ni. Tichuan thuthlung hlui a hla lo lang hmasa ber ti hian rawn chhui zar zar mai a, a lam hawi ka sawi zau hman dawn lo va, a hawi lo lam pawh ka sawi hman dawn lo va, a hming ka lam chhuak hman chauh dawn a ni. Minute 15 hun min pek avangin Pakhat lah chuan thuthlung hluia an hla hmasa ber chu khan daih hla tiin an sawi. Lamekana nupui pahnihte hnenah. Thisen phuba lakna thu a uanna hla kha a ni. A rapthlak khawp mai, khandaih hla te an nei a, Mosia leh Miriami hla te an nei a, chu chu a awmzia in mitthla thiam mai ka ring, in ngaihruat thiam ka ring. February hla tih te, Hani hla tih te, Tuikhur hla, Tuichhunchhuah hla tih te, Miropui sunna hla, Buhseng hla tih te, Grape sawr hla, Grape huan hla tih te, Mawlawmna hla tih te khatiang khan an nei thluah a ni. Eng Joba bu te, Sam bu te, Thufing te, hla thlankhawm leh zawng nei hrilhawkna tam tak te pawh hi hla chham mi te poetic form an ti a, chutiang hmanga aa deuh vek chu a ni a, amaherawhchu Bible an lehlin zel khan Hebrai tawnga a tawng fir a, chutiang chu ni mahsela an letling chhawng zel a, Mizo tawngah chuan hla thuin a lo awm ta vak lo va, poetical word kha an hmang ta vak lo va, a prose em em hlawm tawh a ni chu. Thu pangngai a ni deuh ta vek a ni. Tikhan kan kalsan a, thuthlung thara a lo lang ve te an sawi tawp tawp daih a, a chhan chu kan pulpit ah pawh kan sawi bik ngai lo pawh tak a nih kan ring a. Mari fakna hla Magnificat tih te, Zakaria fakna hla Benedictus tih te, Van mipui te hla Gloria tih te, Simeona hla Nan nge ni Dimitis tih te, Isua tih te kan hmu, Isua leh zirtir te pawh an zai tur te, Vawiin a chawhmah khan Umawi ten Paula leh Sila te thian duh Philippi tan ina an zai tur te pawh a sawi kha. Thuthlung hlui leh thar a rimawi hmanraw an sar zual han sawi ngawt daih a, aw hei keini pawh kan inchhawp a, a nuam viau mai a, a hlimawm a ni. Darben thek chutah chuan ri thum leh ri fiak te awm a, tawtawrawt awm a, keini chuan kan hah chiah lo va, heng aw awm a, hetah kan hmang lem lo va, tingtang kan hmang a. Tingtang pui an ti a, ah ka sawi fiah hman dawn lo, chu chu kan hmang chiah lo, baza tih te kha awm a ni. Chung chu keini chuan kan lo lut ve chiah lo va, kan nei chiah lo te pawh a nia, lo chhui ta ula. He ni chhunga ka sawi khan phuang te pawh a awm a, a Genesis bu 31 maiah te pawh khan a za a la bawm a, a tan bo Jakob-a no a nge ni, Jakob-a tan bona hmunah Labanan a va um phah khan a sawi thu ka kan hmu a ni. Tin, tuipui sen kamah Miriami leh hmeichhe ho zawk zawkin khuan te nen lamin chhandamna an fak a, an lam a ni. Israel fate khan khuan an lo nei nasa awm hle mai. Mi tam tak nuaih a nuaih tel khan kal a, hmeichhia zawng zawkin tuipui sen kamah khuan te nen lamin chhandamna chhanchhuahna mak tak kha an lawm a ni. Chutiang chuan instrument te pawh kan hmu a ni kha. Eng hei thuthung hluiah a huhawm Pathian an fak thu te kan hmu a. Chutiang bawkin thuthung thar hunah ringtu hmasa te khan mimal leh huhawm Pathian biak leh fak nan hla leh rimawi an lo hmang nasa em em a ni. Keini pawn chu chu kan hmang chhunzawm ta zel a, kan la hmang zel dawn pawh a nia, vanah pawh kan la chho dawn tih Bible ah kan ruah hla ah hian kan sa tam khawp bawk a ni. Tichuan zan a ka sawi tum tak chu tizawm hian china ka sawi khan Lalpa fak rawh u, eng khawi atangin eng nge kan fakna tur chu hla hmangin a nia, hla bu kan nei hi tawi te tein kan fang thuak thuak ang e. Sangkhat zakua sawmriat pahnih a missionary pahnih an lo thleng a, tichuan sangkhat zirek sawmkua pakua Zosa te leh Khasi, Ringtute chhiar vek kha Mizoramah ringtu 12 chauh an awm a, baptisma chang phei chu pathum chauh an la ni. Chutih lai chuan Sangkazire sawmkua pakua kum tawpah hla bu la hla number 18 awm an ti chhuak a, copy zanga an chhu a ni. Chumi awmzia chu ringtu hmasa te leh missionary te kha Pathianin Mizote hi hla hmangin min kai chhuak ang a, kan mamawha Pathian fakin kan zai dawn tih kha a lo hmu lawk tir a ni an ti a chiang khawp mai. Tichuan ka lam kha chu a ka ziak teuh na sawi vak lo thei a, tichuan a hnu lawkah kum li ah hla zanga awm a ni lo. An chhuah leh a Isu a eng nge sangkhat zakua pathum ah copy sangkhat an chhuk tir leh a hla 21 awm a, sangkhat zakua pali ah hla 25 an chhu leh a. Kum 1908 atang chuan Zoram Hmarchal Presbyterian Kohhran leh Zoram Chhim Chang an tia Baptist Kohhran tunhma chuan Hmarchal leh Chhim an ti mai thin a, chutiang chu kan thawk ho ta a, keimahni kut tawi mai ni lovin Kohhran pahnih kan tih ho a ni tak chu. Tichuan Sangha chu 75 tonic solfa note, music note, nen dah a lo ni ta a ni. Tunah hian kan hla pawh khan zar kawm a, tichuan hla zar kawm a. Tunah hian an ennawn tha leh mek a, hei a ṭa hmasa khan worship committee kawma hla thlan chhung kha chu ka tel ve hman a, hla pali kan la thlang zo lo va, hla zar sawmna awm tura ti a ni. Tichuan hla lo chhuak thar leh chuan tuna kan hla bu mi hi 20 awm tawh lo vang a, hla dang 70 an dah phel anga 150 awm dawn a ni. A tir te atangin Zosa Missionary ten hla kan neih theih nan tha an thawk nasa em em a, Pathian hruaina ropui tak an dawn a ni. Tuna hla bu ah pawh hian an kut chhuak hla mawi leh nalh tlo takin a ni. A chawi thei ngai lo tur hla tam tak a awm a, Edwin Nolan Zosa thar a hla pek te chu 75 lai Kan Kristian la pawh khan in lo chik chuan a awm a ni. Chutiang tawk chuan Zosa te khan hla hmanga Mizo min kaihharhna turin tha an tho nasa em em a ni. Zosa thara khan hla lehling te a thiam em em a, ni khatah hla paruk a lehling chang te pawh kha zu awm a ni, a zu awm a ni. Aw le khat khan han tawk thei a. Chu bakah chuan Pathianin kan kohhran tana hla bu min pek chu Mizo Kristian hla thar bu a ni. 1903 atangin Mizoin Kristian hla kan nei ve tan a, Mizo kut chhuak 19 harh lo thlen atangin vawiinah pawh kan ngaihthlak tawk a, chawhma ah pawh chutiang chuan a chairman in vawi chawhma chawhnu pawh kha a sawi a, lengkhawm hla lo chhuak ta chuai chuai mai a, RL Kamna la te pate te si chetkuala ten la tha tak tak Mizo rilrem tak mai leh thinlung khawih leh thinlung hneh em em mai La tha tak tak mai an rawn thawn chhuak ta chuai chuai ta, midang chu kan rawn hman lo a nih chu. Chutiang chuan hla thar tha tak tak kan nei a, Assembly Standing Committee te tuna ACC kan tih hriat hnuaiah chung Kristian hla puamin lo hla dah khawmna tur rawh a lo ni ta. Tichuan, Sangkhazuka 30 hla 220 awm hla thar bu an ti chhuak ta a ni. 1988 ah a thu hriat theihna turin tonic solfa an dah leh ta a. Chung chu hunah pawh ka sawi kha Upa Selen Thanga te music secretary an awm lai kha a ni. Kan kohhrana kan upa kal hmasa te chuan Synod music ah hian hnu an lo nei tha hle, hnu an lo nei tha hle tihna a nih chu. Chutiang chuan kan sawi chak ve hrim hrim deuh tichuan, Tunah hian a thar bulah hian 140 lek a ni. Naupang hla bu kan nei bawk. Tuna mi 26 edition ah hian 200 a awm a. Aw, naupang zirtirtu kha naupang te hi lo thiam tir vek turin lo zir hram deuh tih kan ngen chu a ni. KTP General Conference ah khan pawh 72 tawnpui conference kan khan an buatsaih a. Kua thum vai reng te ah Kristian hla pawh an rin tih loh ah kha chuan General Conference nei dawn apiangin hla pawh an buatsaih kha ta. Chungah chuan hla thar lo chhuak kan tuipui em em te tikhan an dah thin a. Chutiang chuan Pu Rokunga khan hma hma takah thalai hla bu kha buatsaih bawk a ni. Heng hla bu hrang hrang kan neih dan kan sawina chhan chu tiang kan sawi lut tawh nge. Pathianin Mizote hi hla hmanga amah fak turin min ruat tih hi a ti chiang ngawih ngawih mai a ni. Pathian biakin khawma kan hman Kristian hla bua hla te hi Kohhran mipui ten zir thin ila a tam thei ang ber, a zau thei ang ber sak hi hmasawmna tur pawimawh tak a ni. Kutpui kan hmang a, in awih te hete nuam leh nuam leng ringawt ni lovin heta tang hian enge hmasawmna tur, enge kan ke penna tur tih kha tun kutpui atang ka rin rual lian em em mai. Chuti zawng chuan hla bua hla hi zirkawma zir chhunga thar a awm dawn. Lo zir tur a nih chu tunu pawh kha kan sawi tawh tawh a, a kutpui lo chhuah dan te pawh kan sawi vak tawh kha. Pu Zuia ten he hla chu a thi aniang an tih ang mai mai kha ni lovin han sak tam hi chuan kan thiam tam chuan a tuiawm em em, a phur awm em em. Hla tha tak tak thlarau a Pathian in a pek an phuah te kha a lo ni thin a, kan sak ngai loh vang te kan hriat ngai loh vangin kan dah mai mai a mahse Pathian in A lo chhuah dan te han chik ula, han zir ula, a tui awm em em vek a ni. Chuvang chuan Kristian hla bua hla sak zau te, hla thar bua mi te pawh niang chu, naupang hla bu te pawh chung chu Kohhran mi ten kan zirna tur, hma kan sawmna tur, thlarama Pathian kan fakna tura ke kan pehna tur kawng tih hi zam reng a sawi duh tak chu a ni. Thlarau mi te hla bua hmangin Pathian nen nung takin kan inhawng reng thei tihna a ni. Pathian biak dan te, chawimawi dan te, fak dan te kan thiam lo va, midang te hnenah tawngtaina thu chham mawi taka tawngtai dan pawh kan thiam lo va, tawngtai sak dan te, hmangaih dan te, aw Pathian ropuina tur pawhin kan sawi chhuak thiam lo, thu pawhin kan sawi chhuak thiam lo. Mahse Pathian thlarau te miten hla an phuah chu hmang chuan Pathian kan bia, kan chawi mawi a, kan tawngtai sak a, rawngbawlna kan intat lut a, kan inpe a, kan inbarh lut a, a nuam thin a ni. Chumi hmang chuan Pathian kan pawl thin a, chuvang tak chuan chutiang kan sak zau a kan zir tam hian Pathian nen kan inpawl te hi a lo zau a, a lo thuk tial tial a, ringtu puitling kan lo ni thin. Ina ni zawk chu Kohhran in ni bik hun bik pual bik inkhawm kan neih a tam mai a, Good Friday, Easter Sunday, Pentecost sakna tih te, aw Ramthar ni, Kristian chhungkaw ni manin lawkah kan hmang a, kei pawh Celestial min rawn sawm a ka han sawi ni. Sunday School ni te, Bible Sunday, Christmas tih te pawh lo thleng leh ang. Kum thar te pawh lo thleng leh a, chungah chuan hla kan neih chutiang mil tur hla kan neih kha sak zau a sak thin a tha a ni. Chumi hmang chuan Pathian pawlna tak takah biakinah hian aw Pathian pawlna tak takah amah ringtu ten chutianga Pathian kan fakna tur chu a nih avangin kan thupui ni bik kan nei mil hla kan neih hi chu sa hram hram ila zir bawk ila hla hruaitu te ngei ngei pawhin lo zir lo la. A vawi khat kan sak kan thiam loh chuan vawi thum kan sak chuan mi engemaw zatin kan thiam tawh thin. Chutiang zel chuan aw hun bik ni bik pawl bikah te tinan hmania Durga Kohhran kum za chuang lawm tawh an nia kum za June thla khan Sunday School Superintendent a hming chu ka sawi lo a, Christmas hla number 150 na kha khawvelah hian mal tam tak an lo kil ta te an thlang mauh mai ni, kan nui tha hlawh mai ni. June thla Christmas hla chu a thu kha chhe ni lo, a thu chah kha chhe ta chuang a ni lo, a inhmeh lo a ni, a hun lo a ni. October ah ka thlang leh a la ti ta nghal a, mahse Kohhran Committee in an khap ni awm takin an sawi a, maw a hun bi te, a hun leh hmun hriat te hi a pawimawh ngawih ngawih. Chuvangin kan inkhawm hi eng inkhawm nge? Hospital Sunday a nih chuan aw tlai lam ania tlak dawh khan dam tih te khan sa daih a, engvang nge mipui te chu hmanhmawh takin an lo kal khawm tih te kha an sa ngei ngei thin te ila. Tichuan chu kan inkhawm boruak leh thupui ah pawh chuan mipui kha Pathian rilru kha hla hmangin kan inbuatsaih thin tih na a ni. Chu tak chu a hruaitu te pawhin in lamah lo inzir rawh u. Chu chu kan ngen ngawih ngawih chu ni. A dawn leh chu tihian kan teh. Pathian hi tinkhawm a sakin pui chan bo, mipui chan bo pawimawh tak a ni. Kan zavaia kan chan rual theihna, kan chan bo pawimawh tak a nih avangin a lai lung chantu in sawi theih a. Aw Pathian fakna chawimawina a nih rualin a saktute ngei ngei tan pawh vawi chu hma kan kan ngaihthlak kha. Pathian malsawm kan dawn lenna aw channel a ni. A tawrh, Pathian malsawmna dawn lo luan a tura tawrh aw tui dawn a ni. Chuvang chuan Pathian faka hetia kan zai hi mipui chanvo a nih avangin zai kan mah tur a ni. Aw chu chu ni mai awmzia chu tikhan i duh tawk der a rin pawl ange. Thalai ten kan lak a ngai. Zai pawl a ngaihnawm ka ti lutuk. In thiam thlawt a ngaihnawm ka ti. Inkhawm nasa leh zaiin thalai te nawi phur nasa. In zai thiam a in zai taima chuan mipui tan a hlimawm a. Zai ve a nuam a, zai ve thei lo aw chau leh chak tawh lo tan pawh lo zawm kha aw min hruai sak thin a, a nuam thin a ni. Aw lo zawm ve phak tawh lo tan pawh lo ngaihthlak riau ta lo hriat khan awm hmunah thlarau nun hi a lo parh san san a, a nung sawng sawng a, aw kan hahdam suai suai thin. Chuvang chuan thalai ten Pathian biakin thawmna hmunah theih a tawp a. Tang taka hlaiin sak reng chuan kan kohhran hi a nuam reng dawn a ni. Thlarau lam mei in lo lum that reng chuan aw fakna mipui meipui a lum that a, a hleuhna kawng leh kan inkhawm boruak te hi a nuam dawn. Zai pawlah thiam em em in tang er reng a ni. Tang em em in kan zai a. Mipui vantlang in hla kan sa a, in inthla dah leh thin a nih chuan a pawi a, a tha lo vang, Vawichawhma pawh Pumawi ten a sawi kha. Chuvangin thalai inkhawm apiang zai pawl a tia kan thu kher lo a nih pawhin thalai apiang hi chuan mawh kan thur, mipui vantlang Pathian biak inkhawm zaiah mawh kan thur a ni tih hi zirchhuah pawh ten kan tutpuiah hian Rimawi hmanrua inkhawm a kan hman te pawh hi thiam a ngai. Maw hmang thiam lo chuan hnawksak leh bengchheng mai a ni. Mahse kan hmang thiam chuan a nuam a ni. Tun hma deuh khan ka rawn inkhawm ve zauh kan awm tawh loh leh kan awm lai pawh khan drum set kan dah khan a bengchheng lutuk a ni. Tin sawi pawh pawh ang lo. Huat thu awm lo. Tunah chuan a ngaihnawm, a nuam tawp. Awmzia chu kan hrethiam em? Musical instrument hmanga Pathian fak tur kan ni min pek a ni. Mahse kan aw hliah khawp. Pathianin aw min pek hi Pathianin a duh ber chu a ni. Vocal aw hi Pathianin amah fakna tura a dah lal ber leh a dah pawimawh ber a ni. Chumi hliah khawp leh mahni part sak pawh hre thei lo khawpa musical instrument a rik buk buk hian zai tui a. Chuvangin he kan thiam hle a lawm ka ti, a ngaihnawm tha lai te lo tan zel teh u. A tawp berah chuan thinlung leh tih tak zet a Pathian kan fak pawimawh. Lalpai Pathian chu thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in thlarau zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni tiang khan kan theihna zawng zawng a Lalpa fak tur kan ni tih hi he kuipuiah hian i zir chhuak mawlh ang u. Lalpan kan za tan malsawm se. Amen. Hun kan lo in tlem kha a hmu lo thin hle mai kan speaker pahnih te thusawi in a hmu leh mai thin a. Tunah chuan ka pawh lai zaipawl sawm kha tunah chuan zaipawl pui a ni ni zaipawl sawm e. ṭin dawn tawh anga a tawp atan zaipawl pui kha kan dah anga an thawmhnaw lakkhawm ka cheng singkhat leh sangriat a ni. Tin kan kal dan kan chhiar kan huam anga bial khatna 33, bial hnihna 41, bial thumna 46, bial lihna 44, bial ngahna 48, bial rukna 33, bial sarih 78, bial riat 76, bial kua 92, bial 10 44. An vaiin 136 kan ni. A lawmawm hle mai. Upa biala berual kan hman lai khan hetiang bawr vel hi kan ni thin a. He zainah hian hei zat hi kan hun hnuhnung kan la pukpui kharin hun kan hmang thei a, a lawmawm hle a, kal pawh kan kal tha viau ve. Awle, hei kan a kutpui program chu kan hriat thain kan lo dah tha leh dawn tawh ni mai a. E, kan zawng vek a dah tha ila Pathian in rem a tih chuan a engtikah emaw kum thar lamah te chuan kan la nei leh thei ang a. Tuna kan hman dan te atanga thlirin e aia ropui zawk emaw tha zawk emaw te pawh kan nei thei ang tih beisei ila. Tuna kan hman chin hrim hrim pawh hi A hlawk thlak hle mai a, a van neih thlak a, a tel thei zingah kan awm hi a lawm tak meuh meuh a ni. Kan thupui khan mi thianghlim te inpawl khawmna, mi thianghlim te inkhawmna chuan fakna hla sa u a ti a. Tin Lalpa fak hrim hrim hi ngawi renga fak chi ni lova lan chhoh tir tur a ni, au tur te pawh kan ngaihthlak tawh kha. Chuvang chuan kan zai kan zai tuar tuar tur a lo ni a. Awle hei zanah hian tawi te kan sawi duh chu kan kohhran hi kan van nei hle mai a, kan speaker pawh khan a rawn sawi a, van nei tak kan nin ka hria a, hei Synod Music chungchangah pawh hian Upa Seret thangah kan lo nei tawh a, a hmahruaitu tak tak chumi hnuah Upa Lalrinmuanah kan nei leh a, tunah Pu H Lalrinmuai kan lo nei leh a. Synod Music tih hmasawnna ram pum zai pawl emaw a music lam tih hmasawnna kawngah an ni a pul tai kan kohhran mi an ti thap mai a. Hetiang hi kohhran dang hi an awm ve ngem aw? Tuna mi pawimawh deuh lo la awm te saw kohhran khat ami te an awm ve ngem tih te ngaihtuah tham a ni a, zainah hian kan van nei em em a ni. Tin hei kohhran pavalai pawl te pawh tha tak nung tak kan nei a, music video siam thei te kan tam lo va, tin kan kohhran zai pawl te pawh kan nei a, Centennial Choir lai vel atang khan kan hruaitu hmasa ten min lo hruai tawh danah, Zai lamah nasa takin tan kan la a, kan kohhran mi ten min hmelhriat ve na pawh hi zai pawl a ni. Thil dangah a ni em em lo va, chu lamah chuan theih tawp a kan mi hmasa ten tan an lo lak na. Tunah hian chhawm nawngin khatih hun lai aia tha mah kha tunah hian kan nei ta in a lang a lo awm em em a, hmasawn zel tur pawn tan dah ila, naupang lam te pawh hi zai pawl ropui tak an rawn nei thei zel a. Zirtir lam te, kohhran hmeichhia te pawh a ni. Tiang chuan zaipawl hi Pathian fakna hmanrua pawimawh tak rimawi te chu lamah chuan kan kohhran dinhmun hi a lawmawm a, hmasawn zel tur pawhin tan la ta ila, inelna in kan hmang lo va, tunge thiam tih kha Pathian pawn min tehna a ni lo va, kan zaibawl tluang a, naupang deuhin naupang lam hlan sa a. Tikhan kan nihna ang zawn zelah Pathian kan fak leh kan chawihmawia chuan min lo ngaihthlak sak a, kan thinlung a en a ni. Thinlunga Pathian fakna kha a hlu leh a ropui ber lai a ni a. Chutiang chuan he zaina kan hun tawp turah hian rilru lo lang chu khawvelah chu inkhawmpui te pawh kan ṭin a ngai a, hla kutpui te pawh kan ṭin a lo ngai ta a, vanah chuan Pathian fak leh tawp tawh dawn lo a ni tih kan hriat ṭhin kha. Van min ti ngaitu, vanram min ti min ngaihtirtu ni sela, tunah rih chuan khawvel a ni a, nakinah chuan a hlim tawp lau lovin Pathian fak leh chawimawina tawp lovin Vawinia leh zai te hi vana Pathian fakin kan zai lo tih hi kan Bible atanga kan hmu ta a ni. Chuvang chuan leiah hian theih tawp a kan tih hi kan chhunzawm dawn tih chu tawp tawh lovin chungte chu an tarlang ve chak a. Awle tichuan Zaipawlpui kan Program hnuhnung ber tur lo ni tawh ang a, number 250 a hei Patea phuah a nia, ni ropui lo thleng dawn ta kan nghak lal in el, sual leh ramhuai tlawm a ni chu chhandam fate kan zalen na tur chu hei a thlir thui hle mai a, khawvelah kan awm avangin sual leh ramhuai ten min ti buai reng a, harsatna min thlen reng a. Hlimni te pawh han hmang ve bawk mai la, buaina in tlak bawk leh thin a. Hei ka siamtu Patea chuan a lo thlir a, saw leh ramhuai tlawmna ni, chhandam fate kan zalenna hun tur kha a ngak leh em em a ni. Engtikah nge Liang Lalpa hlimni kan hmuh hun tur te an ti a. Chumi hunah chuan hlimin ka zai ang, Lalramhua sawi chatuan hmun ka chang ve ang a, aw a va nuam dawn em, aw a va hlimawm dawn em. Hlim tawp la, hlim tawp lau lovin ka leng ang a ti. Hei hi i tawngpui ve ila, Pathiana phuah hi thinlung takin Pathian fak leh chawimawi nan kan sa ang a. Chumi kan sak zawhah chuan Lalpan tawngtai kan zirtirin kan tawngtai zui ang a, kan inkhawm kan thin dawn nia. Ropuia.